Awle, tunlai Mizoram khawvel min luah ngawih ngawih tu tual thihna rapthlak tak nula H Ramdinpuii ah tual thihna chungchangah thu lawmawm tak mai kan police te atang te pawhin kan hria a, social media hrang hrangah hei nula H Ramdinpuii thattu te hriat an ni ta. Denghmingthanga leh Lalneihkima mualthuam nawt ve ve te thah a nih thu vawiin August ni 20 khan Lunglei Police SIT hmain puang tih kan hmu a. Ahh tam tak chu kan thaw veng hawk mai thei a ni. Thinlung a luh a, ah kawr chhungte, dinpui chhungte kan lainat tak zet a chutih rualin ah he hna ah tualthattu zawn chhuahna ngawrh taka thawktu kan Police te chawimawiin phu hlein ka hria a. Tin. ah engtiang nge police ten hman lak zel dawn tih erawh chu dan lam ah kutah kan dah mai a niang chu mipui te pawhin tichuan hei police te hian press statement an rawn chhuah a hei an chhiar ve leh hrim hrim ila H Ramdinpui Mualthuam North thah a nih chungchanga Lunglei Police Station case number 84 2026 US 101 114 1 BNS hnuaia thubuai chu Lunglei Police Special Investigation Team SIT ten a tir atangin uluk takin hma an la in an chhui zui zel a, rinhlelh kai thei tur thil awm te chhui thian nan mi hrang hrang koh an ni tawh a. Mi pahnih Denghmingthanga kum 20 leh Lalnihkima kum 34 Mualthum nawt ve ve te chu vawi tam tak thu zawh fiah turin koh an ni tawh a, police te chuan an phone hman dan digital evidence leh forensic evidence an kalpui atanga rinhlelh awm te an chik chho zel a, chung finfiahna te leh zawhna chi hrang hrang an hmachhawn hnuah vawiin 20 thla 2026 hian he mite pahnih hi Lunglei Police Station ah Lunglei Police SIT te hma an inpuang ta a ni. Inpuanna neih hnu hian dan ang takin vawiin chawhnu dar khat khan man nghal an ni a, danin a phut angin vawiin chawhnu vek khan judicial custody ah dah nghal a ni bawk tih a ni a. Tin, H Ramdinpui thah a nih chungchanga thil thlen dan kimchang leh finfiahna evidence hrang hrang te erawh tun dinhmunah dan kenkawh te leh he thu buaipui chhu buaipui chhui zelna tibuai thei tur a nih avangin tarlan theih a ni rih lo. He tualthahna hi investigation kal lai mek a niin finfiahna evidence hrang hrang leh kaihhnawih thil te la chhui zui zel niin a tul angin thuchhuah siam zel a ni ang tih a ni a. Hei tualthattute thlalak hi kan hmu ang a, aah Denghmingthanga Denghmingthanga kum 20 leh Lalneihkima kum 34 Mualthuamnawt Mualthuamnawt khua ve ve an ni. Tin, Denghmingthanga hi kan hriat angin social media kan lo hmuh angin Dinpui ka zen hi ni awm tak a ni a, pawi tak zet mai a, mipui tam tak chuanin kan lo rin lawk te pawh a ni maithei a he thil hi ah Mualthuam North khua mi leh sa ngei an nih kha a ring hi kan ni deuh furin ka ring a, a pawi tak zet a he thil thleng hi eng pawh ni se mitin te fimkhur nan hmang ila he thil thlengah hian. Ngaihdan social media a dik lo tak tak kan lo theh darh chiam te a nute i tih ang reng te tiang khan kan lo theh darh chiam a hetiang thil te hi thil pawi thleng thei a ni a thu belh chian dawl lo tak tak social media a viewers te kan duh lutuk avang te leh ih khatiang anga thil hre hma nih te hi mizo hi. Kan tum lutuk nge ni thin ni eh evidence fel tak proof na a awm hma a thil lo puan zung zung te lo post zuk zuk chi te hi tih loh a him a tunlai chhanah chuan umm kan police te leh kan hnuchhui tu te thuchhuak ngaichang thiam ila social media ah te hian kan duh lam hawi zawng zawng ang lo post ringawt ang chi tunlai. Helai tual thihna behbawm ang chi ah te pawh ni se hetiang thil lo tih hrim hrim hi sim a tha hle in ka hria a, tun hnuah fimkhur phah nan te pawh hmang zel ila tha ka ti khawp mai.